ole zanin a chuan arthin le thial kan kang dona hei arthin le thial ani a I uluk tokin ka silfaya chi te nen te vinegar nen te chuan ka bol ho tur ho chu purun var ka ti purun sen chuan marcha hring chuan hei hi purun var le so thing den somania chuan hei hi number 1 masala khani a pakhat chiak lo nei to a chuan ai eng chuan chi ni bokanga ka siam dan tur chu tel ka chuanga a bol lo ho wi ka thlak fekanga chuan chu mi nuwa chuan arthin le thiali ka thlakanga kan deuh char char khani to mai chu zong chu ni mai ka siam dan tur har lo hin kiti ta hin to ta ni hay kan artin ya ta hin kan me tur chu arthin le thial fangma marcha hring Japan zong tra mu le zong tra mu pa ngai
Artin le thali ka du tan suma chúng ta các bát tê na cho cái ya chọn alu min me puya in ti thei đâu in ka hoa chọn kan in na khan Artin le thial kan khan lo me ya chọn pa me ka tia cái du lo vela ka fat te ma lâu tui lu tục chu nin ta tang chong a du last bite có gọn của bạn ấy liền cho tốt của vào